Vawihnih chuan guitar lesson thar kan zir lenga Vawihnih kan zir tur chu Smiley in Vawihnih chauh ti hlan sakha Perhdan kan en don ni a hlai standard key chu B nia heta punam he theya 7 fret a hian mo hetia bar chord pa nga yang kha chuan heta aniama chuan F sharp asanga E minor a G sharp minor mase tamzokina kan perthiam theinan G in karon soi leang G thawa standard kin perduni chuan kepo 4th fret a vua ula hetlai ka G ni chiang G ni per thei chiang hetlai kepoi vua chuan 4th fret a chuan G kan langa aniama D minor a E minor asanga C hana galdon ni chuan a intro a hianin G D E minor D ti hana galdon ni kan strum dan turi down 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 up kha kan zom zelang rang ve deuh hlek in down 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 up down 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 up ti khan khami strumming pattern chaw kan hmang don ni a intro chu tina kalang kan kami G, D, E minor, D kha kwal don ni chuan a verse kan lutanga a verse a chord progression hi pakhat kan nei nga chu kan repeat don ni masa chuan G, E minor, C, D, D kan top nuwa khan G a bok kan chan leang chuan a verse kan repeat ma chu tinakal don ni di thang sualin koplai nei lo riek mo valeng yangin unle ni kapang liama mangai na kong avan dua ti thleng kha a progression kan repeat man yang a chuan G chen kan lut leang ti na ngai bukin kan strum dang ka down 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 up avan dua kan repeat don si kanitia kadolai nang katong kace katana ilut zia soi fi aturi van chong man nangai ngeya khana kalang chuna chorus akan lut don ni chorus a hian chord progression pahnih kan nei nga masa chun G D E minor C D tinakal don ni a first progression a chorus chu ding disencia ros par moi tin kaplan thei nan che Vawihnih chau kakiang om turin ti thleng khan ya chuan kangen che a che kan second progression akan lutang G D C D G ti khana kalang kangen che o Vawihnih chau tu na le kung khwai Vawihnih chau ti khana kaldoni inche themol samnan a first verse le second verse karon satluan nanga chuan inche thiam karing di thang sualin koplai nei lo riek mo valeng yangi unle ni kapang liama mangai na kong avan dua kanitia kadolai nang katong kace katana ilut zia soi fi aturi van chong man ngai ngeya ding disensiar ros par moi tin kalan thei nan che Vawihnih chau kakiang om turi
chế ô Vawihnih chauh tu na lệ cùng khoai Vawihnih chauh isak mel mo yan kane nuôi rin mo yan ka mithaan na cham renga chuan chul don lo hian ita zia lo puan ka zia khat thina sak lo la chang mai tur chuan ka phalo kan nun gloi min mang tha tir ka lo ma si ding disen siar ros par moi tin katlan thei nan che Vawihnih chauh ka kiang o turin ka ngen che o Vawihnih chauh tu na le kun khoai Vawihnih chauh chuan MIZO khan a intro kan perang chi khan a kwal lenga chuan a sekhe a third verse aron lut lenga angai bokin kha pukha kwal le don ni ole kha ti song kha tun chuma guitar lesson kan zir thei chuni sela heka video chai ti a hlawkpui nei lo nei ni chuan khongen min lo like min lo subscribe be don ni guitar lesson le peka kan in hula cheu don ni